Hei tun tuma kan han zir leh tur hi mite hriat chak ber mai Israel ten chawr no leh dawn em tih thupui hmangin Pathian thu kan zir ho dawn a. A hmasa berin Pathian thu i lo ngaithlang Rom bung 11 atangin i lo chhiar teh ang. Unaute u, he thuruk hi inhriat loh kan duh si lo, chuti lo chuan in intifing ang. Jentail-te famkimna a lo thlen hma chuan Israel mi thenkhatte chungah chawlawlna thleng rih a ni tih hi. Chuti chuan Israel mi zawng zawng chhandamin an awm ang tih leh Mathai bung 24 chang 32 tichuan theipui kungah hian a thehkhin thu zir rawh u, a tang a lo nova a hnah lo chawr chuan nipui a thaw dawn tih in hre thin. Chutiang bawkin nangni pawhin chung zawng zawng chu in hmuh hun chuan amah chu lo hnai tawh kawngka bul ngei a awm tih hriang che u, a ti a ni. A thu kan chhiar te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. He thu an han chhiar hian kan theologian hruaitu hmasa te leh Pathian thu min lo hrilh thin tu te chuan Israel mi zawng zawng chhandamin chhandamin an awm dawn tih hi min lo zirtir thin a. Amaherawhchu tunah Juda te chuan Israel te chuan Isua Krista an ring si lo va. Kraws-ah khan an kheng bet bawk si a, engtin nge Israel mi zawng zawng te kha chhandam an nih thei ang tih kha zawhna a awm a. Chuta an sawi danah chuan Israel te khu engtik nia maw chuan an rawn chawr no leh dawn a, an lo harh thar leng an za vaiin an lal Messiah in lo pawm leh dawn a ni tiin min lo zirtir thin a ni. Chu chu Bible in a pawmpui em tih hi kan en dawn a, chung zirtir dan a chu kan chhur a umpui mu hriat i ti ang. Pu Khuma tawngkam takin kan awr puar fang ra awr ngheh tlat tawh a, kan thinlungah hian a bet tlat a ni. Tin, theipui kung nen tehkhin thu zir rawh u an tih te hi Juda te khu theipui kung an ni an la rawn chawr no dawn tih kan lo ngai tlat mai a. Theipui kungah hian tehkhin thu zir atanga lo nawn hnah lo chawr chuan nipui thaw dawn tin hre thin. Chutiang bawkin chung zawng zawng chu lo thlen hunah chuan amah chu lo hnai tawh kawngka bula awm tawh tih te hi kan rilruah Isua thusawi tum kha kan lo ngaihtuah ngai reng reng lo va. Hruaitu hmasa te min lo zirtir, i Juda te chawr no ringawt mai ah hian kan lo bel thin a ni. Mahse he Mathai bung 24 te hi an en taila Luka bung 21 te hi theipui kung hian Juda te a lo entir reng reng lova heti laiah kher hi chuan Lalpa engtikah ngei lo kal leng khawvel tawm e chhinchhiahna min hrilh rawh an tih khan Krista der zawlnei der thuhriltu der sual pung tram tla hri leng lir nghing Indo thuthang, Jerusalem tih chhiat ni thim thla thim arsi tla, chanchin hra hril zawh a sawi zuah zuah mai khang kha heng hi ka lo kal dawn a thil thleng tur chu ni. Theipui kung leh thing zawng zawng hi en ula, a tang a lo no a hnah a lo chawr hian nipui a thaw dawn tih in hrethiam thin a. Chutiang bawk chuan chung zawng zawng lo thlengin hmuh chuan amah chu lo hnai tawh kawngka bula awm tir hero a tih hian Israel an lo chawr no in hmuh chuan a tihna a ni hauh lo. Khang ni thim thla thim arsi tla sual pung tram tla hri leng in do thu thang Krista der zawng nei der thuril tu der tam tak lo chhuak a tih zawng zawng te kha a lo thleng in hmuh hunah theipui a lo chawr no a, thing dang te pawn lo chawr a, thala khua a lum dawn tiin hrethiam ang mai hian heng chhinchhiahna ka sawi zawng zawng a lo thleng in hmuh hunah Isua Krista a lo kal a hnai tawh a ni, kawngka bul ngei awm tih in lo hre dawn nia, a ti mai kha a lo ni si a. Chu chu engvangin nge he thurin hi a lo pian kan tih chuanin he zirtirna lo pianna chhan hi ril tak a awm a. Martin Lutheran Roman Catholic te hi Pope sakhua hi a lo kal sual tawh e, Pope in min kaihruai dan hi dan bawh che pa, Antichrist Thessalonica bung hnia a sawi khan i chiang mai tiin Protestant a lo siam chhuak a, lo din chhuak a, Reformation a lo piang a. Khata Protestant an lo piang a, Pope kaihhruai an chhuahsan ta sung sung mai a kha. Catholic mithiam Francisco Ribera khan heng Protestant sakawlh nia min puhtute hi kan lak let leh vek theihna dan tur theology kan siam a ngai a ni tiin theology chi pakhat a rawn vawrh chhuak ta a, chu chu hei hi a ni. Kristian leh Kristian te sakawlh a inpuh a tul lo kan ti anga, Pope hi sakawlh a ni thei lo. Sakawlh chu nakin a lo la chhuak dawn, mi thianghlim lawr zawhah. Juda te khan an hapta kha an la hmang zo lo va, chuvangin hapta vak vai a awm a. Chu hapta vak vai chuan rawn hmang tha leng a, Juda te rawn chawr no leng a. Chuti hunah chuan sakawlh chu a lo chhuak ang a, chumi hma chuan Kohhran ho mi thianghlim te erawh chu vanah min lo lawr vek dawn kan ti ang a. Sakawlh a min puhna zawng zawng hi kan hriat darh thei ang a, kan hnen lamah Protestant zawng zawng hi engtik ni maw chuan kan hruai lut leh thei ang tih a zirtir a. Chu thu chu Larkin-a te, Scofield-a te leh mi dang dang ten Bible Seminary hmun tinah an theh darh a, hei hian Protestant te pawh a lo hneh leh zo ta a. Tunah hian nikum 2017 khan Protestant chu a lo tawp fel leh ta. Pope Francis-a pawh Reformation kum zangana lawmna atan khuallianah te an lo beisei leh tawh, an lo sawm leh tawh a tih khan hria a. Chutiang chuanin Protestant te leh Catholic te an lo inpumkhat leh vek tawh a, Lutheran Church an tih te ngei pawh. Chu chu enge ni chuti ni si chuan Israel mi zawng zawng chhandamin an awm ang a tih hi nge awmzia tih kha kan zuk hriat thiam a ngai ta a. Israel tih lo chhuahna bul hi lo en lawk teh ang. Genesis kan en chuanin Israel tih kha bung 32 ah chang 24 ah tin ani chuan a hnenah i hming enge ni a ti a, tin ani chuan Jakob a ti a, tin ani chuan i hming chu Jakob an ti tawh lo vanga Israel an ti tawh zawk ang, Pathian leh mihring i bei a i hneh tawh si a, a ti a, tih thu kan hmu ni. Hei hi Israel tih lo lanna hmasa ber chu ni Bible-ah. Jakob-a kha a u hlauva Esau-a hlauva a tlan bo hnuah a lo kir leh dawn khan Jabok lui kamah Pathian vantirhkoh nen kan ti mai ang a, Pathian nen te pawh kan ti ang, an inbuan ta a. Khatah khan tunge i hming an tih khan Jakob-a bumhmang misual unaute chanvo luah lantu ka ni e tih kha a inpuang hmak mai ni, a tlawm chiang khawp mai. Chu chuan Lalpa rilru a ti lawm a, piantharna a lo chang ta, hming thar a pe ta, chu chu Israel tih hi a lo pe ta a ni. Israel tih chu lehlin then, hmun thenkhat a hrilhfiahna chuanin i Pathian Lalfa, Prince of God, tihna a ni e tiin King James Bible margin-a te pawh khan a lo sawi ve a. A enga pawh lo ni se, chu chu Israel hming lo chhuahna chu a ni. Chuan Israel chuan fa 12 a nei ta a. Chu Israel-a chu Jakob-a kan tih kha a ni. A fa 12 te kha e Israel hnam 12 kan tih te hi an lo ni ta. Chu chu hei hi Israel hnam lo chhuahna chu nia, a fa 12 te hi Israela fate tih an lo ni ta a ni. Mahse Israela fate kha Rom bungkua changrukah khan Israel mi an ni vek lo a ti tlat mai. Israela fate an nih vang ngawt khan Israel an ni lo a ni. Chuan Jakoba atang chuan Israel tih chu lo piang ta. Jakoba kha Israel ni sa in a lo piang lo, Jakoba in a lo piang. Sual hlawm ve bawk a ni, bum hmang ve bawk, unaute din hmun dan lo taka luah lantu a lo ni ta a nih kha. Tichuan, engvangin nge Israel tih a nih kan tih chuan a pian thar vang a ni. Thlarau in a thinlung a tih danglam vang a ni. Chuvang chuan Israel tih hi mipa chi leh hmeichhe chi inpawlna atanga awm thei a ni lo va. Thlarau a pian tharna atang chauha Israel nihna hi nei thei kan ni tih hi a ti chiang em em a ni. Chuan he Israel hnam kal zel a hi Lal Solomona hunah khan hnam hniah an lo inthen tih kan hria a. Chu chu Lal Solomona hunah khanin Rehoboama leh Jeroboama. kha hnam hniah a lo inthen tak avang khan an lal atan an hmang a. Tichuan, Rehoboama khan, Jeroboama khan Israel hnam sawmte kha a ho va, Rehoboama khan Juda leh Benjamin hnam hnihte kha a ho va. Tichuan, heng hnam hnihte hi an inthen a, an indo, an indo a ni. Tichuan hnam sawmte kha hmar lam ramah an awm ta a, an khawpui chu Samaria a ni a. Hnam hnih Juda leh Benjamini kha chhim lamah Judai ram kan tih khan an awm a, an khawpui chu Jerusalem a ni. Chuvang chuan Bible-a kan hmuh angin hnam sawmte kha an tlu chhe ta a ni. Lalte pakhatna bung 28 chang chang 19 khanin chiang takin chu chu kan hmu a, chang 29 khan in tan Jerusalem kua khua han kal chu a har lutuk emaw a har lutuk em a, Aw Israel te u en teh u Aigupta ram ata hruai chhuak tu chu in Pathian te hi a ti a, tin pakhat chu Bethel ah a dah a, pakhat chu Dan ah a dah a, a ti a. Tichuanin he hnam sawmte hruaitu an sailo an lal kha Ephraim hnam kha a ni a, chhim lamah khanin Juda kha a ni a. Tichuan Danah leh Bethelah Ephraim khan milem biakna a tih chhuah tak avang khan Pathian kha a thin ur em em mai a. A hma chuan Ephraim hnam sawmte kha Lalpan a chhuang a, Ephraim chuan thu sawi chuan khurna khawp hial a ni. Ephraim chu ka fatir a ni, te pawh te a ni. Ka hmangaih hrim hrim te ti. Chutiang khawp chuan Lalpan Israel te kha a duhsakin a hmangaih a ni. Amaherawh chu milem a lo zawmpui ta a. Bible-ah Lalpa thinurna tawngkam kan hmu ta. Ephraim chuan milem a zawmpui ta awm awmin awm rawh se. Ephraim lah chu hnam dangte zingah a intel a, Ephraim chu chhang leh lo a ni, a ti ta. Khawchhak thli a lo thawk a, a Ephraim, Israel te chhiatna tur hrilhlawkna kha a rawn sawi ta. Ephraim chu vuakin a awm a, an zung chu ro zova rah a chhuah lo vang. A ni chhuah mahsela, an chhul rah duhawm tak chu ka that tho vang, te ti ta. Ephraim lah chuan ropui nasa vangin a thlawk bo vang a, nau hring te, nau pai te, rai te an awm lo vang, ram, ramah, Lalpa ramah chuan an cheng lo vang, te ti a. Ephraim chu Aigupta lamah kir zawk ang a, Suria ramah chaw thiang lo a ei ang, te ti. Aw le khami a thlen dikna kha i lo en teng le. A thlen dikna chu hei hi a ni. Hosea lal kum, Hosea kum kua a lal kum chuan Assuria lal chu Samari khua chu a la a. Assuria lal chuan Samari khua chu a la a, Israel ho chu Assuria ramah a hruai a. Hala ramah te, Gozan rama Habor luia te, Media ho khuaah te chuan a awmtir ta, a ti. Chuan hmar lam ram chu khawi ang e hruai tak Assuria chuan Salah Assuria ramah hruai ta vek mai ni. Chuvang chuan Lalpa chu Israel te chungah a thinrim ta em em a, a mit hmuh phak lovah a suan bo ta daih mai a ni tiin Lalte bung 70 chang 80 ah khan kan hmu a. Tichuan Lalpan Israel thlah te reng reng chu a duh ta lo a nih chu mawle. Anmahni chu a tih bo daih hma lo chuan rawktute kutah a pe ta. Israel te chu Davida chhungte an nihna paihsak ta a ti a nih chu. Chu a thin a rim a ni, milem biakna an zawmpui avang khan. Tin, Psalm 78 na engtin nge a lo sawi kha? Ephraim kha Pathian khan a duh ta tlat lo mai ni. Chu lo pawh chu Josefa puanin chu duh lova Ephraim hnam chu thlang lo bawk a, Juda hnam chu thlang ta zawk a, a hmangaih Zion tlang chu a ti a ni. Hnam sawmte kha Ephraim tia koh an ni a, Israel tia koh an ni bawk kan ti a nih kha aw, kha kha lo hriai langin. Mahse he hnam sawmte Lalpan a thlang ta lo, Juda hnam a thlang zawk, Isua lo pianna atan pawh khan. Chuvang chuan mi tam takin Ephraim thlah ka ni an lo ti an lo inchhuang ve viau te hi a chhuan tlak teh chiam pawn a lang lo. Awle, Bible a kan hmuh angin kum 65 leh kum nga a ral hmain Ephraim chu chi tih tlak lova awm turin tihchhiat vekin a awm dawn a ni a lo ti a. Bible sawi lawk ang chiahin Ephraim chu sal atanga BC 721 bawr chhoah khanin Assuria lalin a rawn man ta a. Kum sawmruk leh kum nga a ral hmain pasal chi leh kuang nupui pasal a inneih pawlhna atang khan an chi te pawh kha a lo inpawlh sawp zo ta. Keini Mizorama a nu Thangi, a pa Murmu kan tih ang deuh hi a ni ang chu. Khatiang kha an lo ni ta nuai mai a ni. Chuvan Lalpan Isua pianna atan pawh khan a duh tawh lo a ni. Amaherawh chu Juda ve thung kha enge lo en zung zung teng aw? Israel nang chuan nawhchi zawrh ching ta mah la, Juda zawng in ching ve lul suh se, a ti a. Juda chauh kha Jerusalem luahtute chauh kha Israel ramah khan an awm ta a nih kha, mar lam chu ruak vek tawh a ni. Amaherawh chu Juda te pawh kha an lo sual ve leh ta, bumna lamah an lo tlu ve leh ta. Juda te pawh chuan Lalpa an Pathian thupek chu an zawm lo va, Israel te pawm thuruat te angin an awm zawk a. Tin, ani chuan hnungtawlh hmang Israel chu a ui re vang nge ka mak a makna lehkha ka pek a hmuh pawhin a laizawn nu bum hmang Juda chuan a hlau chuang lo va, chutia hnekin a kal a hurna thil a ti ve a, a ti. Chuvangin Kaldai lal an chungah a thawh tir a, ani chuan tlangvalte chu An hmun thianghlim khandaiin an hmun thianghlima khandaiin an that anga, nula leh tlangvalte pawh tar pawh tar chhia pawh lainatna reng reng an nei lova, a kutah a pe ta vek a ni tih a ni. Awle, tin Pathianin a bungbel zawng zawng chu a lian pawh a te pawh Lalpain a sum dah khawm zawng zawng te lal sum dah khawm leh a milian te sum dah khawm te lamin Babulon-ah a la ta vek a, a ti a nih chu. Chuvang chuan Pathian thu chu a lo thleng dik ta, Juda te pawh chu salah a hruai ve ta. Tichuan, Juda leh Israel chu salah an tang ta, Jerusalem chu i. A ruak ta huai mai. Chronicle ziaka a lo sawi ang khanin Khandai a thah bang zawng zawng chu Babylon-ah hruai amah leh fapa te chhia hlawh Persia lo len thlengin Lalpan zawlnei Jeremia hmanga lo sawi chawlhni ser thei lo awm chhung zawng kum 70 chawlhni an ser leh theih thlengin ram chu tih tiavin a lo awm ang tih chu a lo thleng ta a ni, a ti. Chuan Bible hrilh awkna chu a thleng dik ta em em mai a, Juda ram chu a ruak ta, tah khan Jeremia pawh a tap ta a nih kha. Lalpa'n Zion-ah kurpui leh chawlhni a hlamchhiah tir lungawi lo takin lal leh puithiam a hnawl a ti. A limna zawng zawng a kurpui te, chawlhni te, thlathar te ka ti reh bawk dawn tia zawlnei Jeremia hmanga sawi chu a ka ti, Hosea hmanga sawi chu a lo thleng dik ta bawk a. Chuvangin. Israel ram chu a ruak ta vek mai a, Babulon sal an tang a, Assuria sal an tang a, luahtu an awm ta lo. Aw Babulon lui kamah te chutah kan thu ni, Zion kan ngaihtuahin an ti a, an lung a leng a nih kha. Amar chu Lalpan Israel te kha an inlam let a, Pathian an au a, Daniela hoin an tap a, Nehemia hunah an tap a, an ram luah leh kha an duh a ni. Chutah chuan Pathianin luah leh turin kohkir leh na thutiam a rawn siam ta. Zawlnei Jeremia hmangin, Chung nite chuan Juda chhungte chu Israel chhungte nen an awm ho ang, hmar lam ram atangin in thlahtute hnena roluah tura ka pek ramah chuan an lo chhuak ho vang. Ngai rawh, ka mi Israel Juda te ka hruaikhawm ni chu thleng mek a ni. Ramah chuan A thleng mek e, ram an thlahtute hnena ka pekah chuan ka hruai ang a, ka hruai kir ang a, an luah tawh ang tih hi Lalpa thuchhuak a ni, tiin Lalpan a ti. Tin, chumi nia chuan heti hi ni anga Israel ho la awm chhunte leh Jakoba chhungte zinga la damte chuan anmahni thattu chu an ring leh tawh lo vang a, Lalpa Israel ho mi thianghlim chu tih takzetin an ring tawh zawk ang. Tichuan Ephraim ho Isine chu bo tawh ang a, Juda ho tibuaitute chu tih boral an awm tawh ang. Ephraim hovin Juda ho a isik tawh lo vang a, Juda ho pawhin Ephraim ho chu an tibuai tawh lo vang, a ti a ni. Aw le khang zawng zawng kha a thlen dikna tunah kan lo en ang. Lalpa chuan ka hruai kir leh dawn ka chutiang khatiangin an ram ngei a tih kha a sawi teuh mai a ni. Amaherawh chu hei mi tam tak ten Future tense a a sawi avangin ka hruai khawm leng, ka hruai kir leng a tih hi kan hma lam hun a thleng tur an lo la bel tlat mai thin a. Pathian thu hi kan zir reng rengin awm tawh a, awm mek a, lo la awm tur a Pathian a nih ang hian thil thleng tawh te, thleng mek te leh thleng tur hi kan hriat hran a ngai a. Chuti ni lova ang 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 tih ziak an zawng zawnga kha hmalam huna kan bel vek chuan kan kal sual dawn a ni. Nula thianghlim chu a rai anga, fapa hring anga tih a zawng zawng te kha anga anga a la ni vek si a, a ziak han en ila. Mahse a rai daih tawh, piang daih tawh a, kha kha thil thleng kha kan hriat a ngai a ni. Heta ka hruai khawm ang a tih pawh hi kan hmalam hun a mi tur a ni reng reng lo, a hruai khawm daih tawh a ni. Chuta hruai khawm hun tura chu ti hian a rawn sawi ta a. Ezekiel bung 37 khan, Nang mihring fapa tiang pakhat la la, a chungah Juda leh a pawlpui Israel fate tih ziak rawh. Tiang dang pawh la la, a chungah chuan Josef fa Ephraim tiang leh a pawlpui Israel chhungte zawng zawng tih ziak rawh. Tin, tiangte chu zawm la i kutah pakhat an nih theih nan. Heng hi engtihna nge min kawhhmuh dawn lawm ni? Inham faten an tih che chuan an hnenah Lalpa Pathian chuan heti hian a ti a ni, Ngai rawh u, Josefa tiang Ephraim leh a pawlpui Israel chite kuta mi chu ka la anga, chung chu Juda tiang nen ka zawm anga, pakhatah ka siam anga, ka kutah pakhat an lo niang i ti dawn nia, a ti a ni. Awle tichuan, Pathian thuin a sawi ang ngeiin Babulon atanga hruai kir an lo nih leh khan tiang pahnih chu zawm la a tiang chiah khan an zawm ta a. Tah khanin enge awmzia kan tih chuan Juda tiang leh Josefa Ephraim Israel tiang kha a lo zawm takah khan tiang pakhat a lo ni ta a ni. Chu chuan enge entir? Lalram pahniha an inthen dawn tawh lo, an lo kir leh khan. Israel leh Juda a awm hran tawh dawn lo, Juda-in an kal vek tawh dawn a ni. An sawrkhar khu tunah khuan Israel sawrkhar tin hming pumah seng. A chhunga cheng a hnam te chu Israel te tih an ni tawh lo va, Juda, Jews, tih vek a ni ta a ni. Chu chu tak takin a lo thleng dik ta a nih chu. Chumi ni vang chuan Bible hrilhawhna lo thleng dik tawh hi kan hriat a ngai a. A hruai khawm leh ang tih kha Bible ah la inziak teuh mahse a hruai khawm tawhna kan hriat, a thlen dik tawhna kha kan hriat a ngai a ni. Mihring fapa hian tilum anga cross an kheng bet anga tih kha a la inziak reng, anga anga vek a la ni. Ni thum ni a tho leh ang tih te kha ang vekin a la inziak. Mahse kha kha thleng daih tawh, kan hma thil thleng tura sawi tlat kha a dik thei lo. Chutiang chu a ni. Aw le, tichuan hruaikhawm an lo nih leh vek tak hnuah khanin hruaikhawm an nih leh dan tur zawng zawng te leh hnam vo bik chawrno leh tur an nih loh dan tur zawng zawng kha Lalpan a lo zirtir. Daniel Bungkua chang 20 pilia, Bawhchhiatna tikin tur te, sualna tawp tur te, khawlohna thianfai tur te, hmun thianghlim ber chu Hmun thianghlim tih hi lehlin dik lo a ni a, thianghlim ber chu hriak theih tur tein i mi leh i mite lei khawpui thianghlim tan hapta 70 ruat a ni e. Chuvangin Jerusalem tungding leh sa tha tura thupek a chhuah atanga hriak thih a lal a lo awm thlengin hapta sarih leh hapta 62 a ni ang tih hrefiah thiam ang che. Hei King James Bible a mi anga lehlin a ni. Tin, hapta 62 ah chuan hriak thih chu tihbo a ni ang. Tin, hapta khat atan mi tam tak hnenah thuthlung nghet tak a siam ang a, tin, hapta chanve ah chuan inthawina leh thil hlan a ti bang ang, a ti. Aw le, heng zawng zawng hi Bible ah a lo hrilh lawk a, engtikah maw Israel fate chu sal atang an chhuah leh hun tur Jerusalem sa tha tura thupek a chhuah atangin, a ti. Aw le, Jerusalem sa tha tura thupek chhuah kha kum chi hrang hrang a awm a, 444 tih te leh 445 tih te, mahse official an pawm chu 457 hi a lo ni ta a. Chuan 457 atangin Jerusalem sa tha turin thupek a lo chhuak a, khat atanga chhiara hapta sarihah Jerusalem kulh chhe tawh zawng zawng chu siam that a lo ni ta. Hapta khat tih hi vai tawng kan hmang a, chawlhkar tihna a ni a, week tihna a ni a, ni ni sarih a awm a ni. Chu chu inlarna ah chuan, hrilhlawkna ah chuan ni khat hi kum khat anga hman a nih avangin hapta khat a ni sarih chu kum sarih tihna lo ni a. Hapta sarih a nih chuan pasarih vawi sarih chu 44 a ni a, kum 44 tihna lo ni ta a ni. Chuan kum 44 chhung zetin BC 457 tang khan Jerusalem chuan din a Elul thla ni sawm leh ni nganin an zo a, an va luah ta tih kan hria, chu chu BC 400 kha a lo ni ta a ni. Chuan BC 408 ah khan hapta sarih chu Juda te khan an hmang zo ta. Pathianin hapta engzah nge pek? Hapta 70 a pe a ni. Pasarih vawi 70 chu engzah nge? 190 a ni ta ru maw? Chuvang chuan kum 190 kha Pathianin Juda te tan rah taka an rah theihna tur leh chanchin tha an hrilh darh theih tawhna turin probation hun a pe a. Chutianga rinawm taka an awm chuan sala an tang tawh lo vanga ropui takin Jerusalem-ah Davida lalthutthlengah thuin lalna hmasa an chen thei dawn a ni. Chanchin tha hian hrilh chuan. Awle! Chuan hapta sarih atangin hapta 62 a lo thlen leh chiah chu kum 434 a lo ni leh ta. Chu chu AD 27 kum kha a ni. Pasarih vawi 62 chu a lo ral ta a. Hapta 62 a lo ral chiah chuan Isua Krista kha Jordan luia baptisma changa Thlarau Thianghlim hriak thia a lo awm ta. Hriak thia lal a lo awm thlengin hapta sarih leh hapta 62 a ni tih hrethiam rawh a ti avangin Isuan baptisma a chan khan hapta sarih leh hapta 62 chu a lo ral ta tih kan hria a ni. Chuti nih chuan hapta 62 leh hapta sarih belh chu engzah nge niang chhiar kawp thiamin han belh teuh le? Ruk hnih leh pasarih belh chu ruk kua a ni mai lo ami? Umm. Isuan baptisma a chan khan hapta 69 an hmang zo ta nih chu. Anih leh Juda te tan khan hapta engzah nge pek kha? Hapta 70 ni tiru? Awle, hapta 70 a pe. Hapta 70 tling turin hapta engzah nge an la bak? Hapta khat chauh an nei ta nih chu. Awle tichuan he hapta 62 hi BC 457 atanga 408 inkar kha hapta sarih a ni a. 408 leh AD 27 inkar kha hapta 62 a lo ni a. Tah chuan Messiah hriak thial a la lo awm thlengin hapta sarih leh hapta 62 niang a tih kha. Chuan hapta sarihah kawthle leh leirut te nen an siam zo. Awle AD 27 atang khan hapta khat tling turin kum sarih a la awm ta. Hapta khat chu kum sarih tihna lo ni ta, chawlhkar khatah ni sarih awm avang khan chu chu kum nen tih a ni. Chu hapta hnuhnung lai takah chuan enge a lo thleng tur kha hriak thih a Messiah chu tihbo, tihhlum a ni dawn. Ama tan ni loin mi tam tak tan thuthlung nghet tak a siam ang a ti a. Pasarih lai tak chu pathum leh a chanve a ni tiru maw? Kum sarih lai tak chu kum thum leh a chanve a ni. Chuan AD 27 leh AD 34 inkar zawnga kha kum sarih chu a lo ni ta. Chumi kum lai tak chu AD 31 leh a chanve na lai tak kha a ni. Chuan tha laiin a niang, Lal Isua Krista chu Bible sawi ang takin Kraws-ah khenbeiin a lo awm ta. Isua Krista Kraws-a khenbei nih khan Juda ten kum engzat nge an la nei ang? Hapta engzat nge an la nei ang? Hapta chanve chauh an nei ta a ni. Chu hapta chanve chu kum thum leh chanve tihna a ni. Mahse khami kha an hman zawh hma loh chuan Gentile te hnenah chanchin tha hrilh phal a la ni rih lo. Juda tan khan pek bik an la ni rih tlat a ni. Chuvangin Gentile te kawngah kal suh u, Samari kawngah pawh la kal suh u, Jerusalem atangin tan leh rih ro a ti tlat mai a ni. A chhan chu kum thum leh chanve zet hapta an la nei a ni. Chuvang chuan kum thum leh a chanve tih chu a lo thleng dik thei ta a nih chu. Awle tichuanin Lal Isuan a lo sawi lawk angin Zawlnei Daniela hnena Pathianin hrilhawna lo pek ang khan hapta 70 a ral tawh hnu a rah taka an rah loh chuan Pathian ram chu a neitu dik tak hnenah ti mai ang a enkawltu dik tak tur hnenah pek a ni dawn, anmahni atangin laksak a ni dawn tih a rawn sawi a. Chu chu Zawlnei hmangin Mika hmang khan a lo hriattir a ni. Chu mi nia chuan nangmahni demin tehkhin thu an siam ang a, ṭahla lungchhiat thla kha chhamin rawk vekin kan awm ta a ni. A nih hi, ka mite chan a ti danglam a, ka hnena ta ti sawn ta a nih hi, helhmangte hnenah kan lo sem darh a ni, an ti ang. Tehkhin thu dang ngaithla ro a ti ta. Tehkhin thu nangmahni demin an siam dawn a ti ang khan mi tu emaw in neitu a awm a, chumi chuan grape huan a siam a, palin a hung vel. Grape sawna khur a lai in sang a sa, lo enkawltu hnena thawhhlawh turin a pe, ram dangah kal ta. Tin a rah lawh hun chuan a rah la turin lo enkawltu hnenah bawi dangte kha a tir a. Tin lo enkawltu chuan bawite chuan lo hmuh chuan pakhat an hua pakhat an ti hlum, lungin pakhat an deng hlum a ni. Bawi dang a hmasa pawl ai tam zawk a tir leh anni ho pawh chutiang bawkin an lo ti hlum leh ta. Chumi hnuah chuan ka fapa hi chuan za ang tiin a fapa chu an hnenah a tir a. Nimahsela lo enkawltute hnenah chuan a fapa chu an lo hmuh ve leh, lo enkawltute chuan a fapa chu an lo hmuh ve leh. He mi hi roluahtu tur chu a ni, i thatang u khai a roluah tur i neihsak ang u, an ti a. Tichuan ani chuan mana grape huan ata chuan theh chhuak a, an ti hlum ta a. Chutichuan grape huan neitupa lo kal hunin chung lo enkawltute chungah chuan engtin nge a rawn ti ang le? a ti a. Anni chuan a hnenah, Chung misualte chu hrehawm takin a ti boral anga grape huan chu lo enkawltu dang a lawh hun apiang nga a rahte chu a hnenah pe zel turte hnenah thawhhlawh turin a pe ang, an ti a. Isuan an hnenah, Pathian lehkha a in satute lung duh lo kha chu ngei chu a kila lung tangkai ber a lo ni ta. Chu chu Lalpa tih a ni a, kan mit hmuam a ka ni tiin chhiar ngai lo vem ni? Chumi avang chuan Pathian ram chu in hnen ata laksak a ni anga, a rah chhuah tur hnam hnena pek a ni ang tih ka hrilh cheu hi, a ti a. Tinpui thiamlalte leh Farisaite chuan a tehkhin thute chu an hriatin anmahni demin a sawi tih an hre ta a, a ti. Luka ziakah pawh chutih lai tak chuan lehkha ziaktute leh puithiam lalten man an tum a, nimahsela mipui chuan hlau a, tehkhin thu chu anmahni demin a sawi tih an hre si a, a ti a ni. Le Isua Krista a tehkhin thu Mika ziak hmanga a lo sawi kha enge kan tih kha? Tehkhin thu nangmahni demin an la rawn sawi dawn, a ti a. Rawk vekin kan awm ta. Ka mite chan a ti danglam a, hel hmang chhungte hnenah kan lo a sem darh ta a ni, an la ti dawn e, a ti a. Chuan Isua Krista mah ngei chu lo kal a tehkhin thu rawn sawi ta chat mai. Grape huan neitu pa a awm. Thawhhlawh turin huan enkawltute a ruai a. A rah lawh a lo hunin a bawi dang a tir a, an lo vaw hlum. Bawi dang a tir an lo vaw hlum zel. A tawpah a fapa a tir a, hei hi roluahtu tur a nia ro in a isak ang an ti. Tichuanin grape huan pawnah an theh chhuak a, an ti hlum ta a, a ti a nih chu. Chu chu nenge entir? Israel te kha grape huan enkawltu ah Lalpan a hmang a, Sinai tlangah chanchin tha puangdar turin thuthlungah a luhpui a, chithlan Lalpui thiamhnam thianghlim nihna kha a pe a ni. Anni chuan kan ti zel ang Lalpa sawi zawng kan zawm ang tiin thuanthlung a nih kha. Amaherawh chu chanchin tha puandar reng reng an tum lo. Zawlnei saite hmangin in puanin hmun chu zoh rawh u ren suh u an tih pawhin chanchin tha kha midangte ta tura an phal reng reng lo. Judate tan chauh khan an ngai a, hnam dang Gentile an tih chuan ten em em an hnena kal chu sawi loh, chaw ei pawh khan duh lo reng reng. Chutiang khawpin chanchin tha kha an puang darh lo a ni. Chuan zawlnei a rawn tir apiang te chu siam thatu apiang kha an lo that zel a, Baptistu Johana thleng khan an lo that ta a ni. Chuan a tawpah ka fapa an zang tiin Isua Krista Pathian fapa chu lo kal ta. E khai an ti a grape huan an theh chhuak a tiang khan Jerusalem kulh pawnah an hruai chhuak a, an kheng bet ta tak tak a ni. Hapta lai takah khan, kum thum leh chanve ah khan. Tichuan, in neitu hi lo kal ta se, engtin nge Juda te hi a tih ang le huan enkawltu pa hi lo kal se tih huan neitu hi. Chung mite chu hrehawm takin a ti boral anga, grape huan chu midang a hlawh hun apiang a hnena pe thei zel turte hnenah enkawl turna pe mai ang tiin an chhang a nih kha. In ti dik a ni, a ti a ni. Hemi avang hian Pathian ram chu in hnen atangin laksak a ni tawh dawn a, a rah chhuah tur hnam hnenah ka pe dawn, a ti ta a ni. Chu chu Lal Isua Krista khan kum thum leh chanve kha a ngai pawimawh em em mai a. Tichuanin Israel fate kha kum thum leh chanve an la nei a kha hmang zo turin a duh a ni. Chuan Pentecost nia Thlarau Thianghlim a lo thleng a, Pathian Kohhran chu Thlarau Thianghlimin a rawn nem nghet a, a rawn ti nung a. Jentail te kawngah la kal rih lovin Juda te hnenah an hrilh tir leh ta. Kum thum leh chanve an han hrilh hnuah chuanin Juda te chuan an lo hnar fi thla ta a ni. A hnam pum pui enkawltu, a fawng vuantu, hnam hruaitu lu te khan mi engmaw zat chu lo pawmtu chu awm ve bawk mah se, a hnam hruaitu bulpui te khan an lo pawm ta lo. Chuvang chuan Pathian ram enkawlna hna kha AD 34 atang khan Isua'n a rah chhuah tur hnam hnenah a hlan a lo tul ta. Chuan AD 34 ah khan Petera chu a lo piang thar a, a piang thar kha tih chuan inlarna a hmu ta. Kornelia khan Petera ko turin sipai a rawn tir a, Kornelia kha hnam bawlhhlawh kha a ni a, Jentail hnam uicho an ten em em. Mahse an hnenah chanchin tha kha thlentir Lalpan a duh ta, engvangin kum thum leh chanve kha an hmang zo tawh, an hapta kha a tawp thak tawh AD 34 ah khan. Chutah chuan Judate sualna in a vawr tawp a thleng ta, an bawhchhiatna chuan a kin ta a nih chu mawle. Sualna khan a vawr tawp a thleng ta. Chu chu enge? Thlarau Thianghlima khat Stefana kha lungin an deng hlum a ni. Chu baka sual leh ngaihna awm tawh lo, Thlarau Thianghlim meuh sawichhia chu ngaihdam theih a ni ta lo. Mi tihmawh thinlung beng tan lotu kumkhuain Thlarau Thianghlimin do dal fo ve a tih kha a lo thleng ta. Tichuan, Judate hapta chu a lo zo ta a, AD 34 ah. Petera'n bawm uaithlain in lar a hmu a, Tho rawh, tal la ei rawh tiin a hria. Lalpa thiang lo leh bawlhhlawh ka ei ngai lo tiin a chhang. Ei tur tak tak emaw tia mumanga thil hmu kha, Fulia fa leh ramsa tinreng kha ei thiang lo te kha hmu ni. Van atangin Pathian a tih thianghlim tawh chu nangin thiang lo ti suh tiin aw hria a. A ngaihna reng reng a hre thei lo, mak a ti lutuk. Chutih laiin Thlarau Thianghlimin, Khu mi pathumin an zawng che, ka tir a ni engmah hi ring hla loin zui rawh. Tumah hi thiang lo leh bawlhhlawh i ti turin tawh lo, a ti ta a ni. Tumah hi thiang lo leh bawlhhlawh i ti turin tawh lo. Engvangin? Judate hapta a tawp tawh. Chhandam a chanchin tha enkawlna kha a tirah Juda mi tan a ni a, tin Greek mi tan pawh a lo ni leh a. A ti ang khan Greek mite hnenah chanchin tha chu Lalpan a kawltir ta puan darhna hna chu. Chu Greek a tih chu Gentile sawina a ni ta. Chutah chuan hnam bik a awm tawh lo. Chuan Juda te hi engti kawng mah chawr no leh tur a ni tawh lo tih hi Isaia hmangin a lo puang lawk a. Chu chu i lo en teh ang. Bunga chang khatah, Ka duh tak a thu grep huan chungchang thu chu ka duh tak tan hlain ka sa teh ang. Ka duh tak chuan tlang a lei tha tak mai. Iah grep huan a nei a, a velin lei a lai khuar a lung te chu a chhar fai grep hrui tha ber mi a phun. A laiah chuan insang a sa chutah chuan grep sawhna khur pawh a lai a, tin grep ra rah turin a beisei ni mahsela grep suak maiin a lo rah ta zawk a. Tunah hian aw, Jerusalem a awmte leh Juda mite u khawngaih takin kei leh ka grep huan kar a thu hi min ngaihthlak sak teh u khai. Ka grep huanah hian ka tih tawh ang lo liam kha chuan a chungah enge tih leh chuat tur awm ni le? Engvai nge grep rah rah taka rah tura ka beisei nen khan a suak a lo rah mai kha ni le? Tunah hian ngai teh u ka grep huan chunga ka tih tur chu ka hrilh ang che u. A hling pal chu ka la bo ang a, ei zawn a awm ang a, lung pal chu ka ti chim ang a, rah bein a awm ang a, tin ka ti ram vek ang a, sah novin a awm lo vang chu a no dawn lo. Lai phutin a awm hek lo vang, hnim leh buar nei te to zawk ang. Sipai hote Lalpa grep huan chu Israel chhungte hi a ni a, Juda hi a kung duhawm tak chu ni. Rorelna fel a beisei ni mahsela ngai teh, hnehchhiahna lo awm ta zawk a. Felna beisei ni mahsela ngai teh au thawm a lo awm ta zawk a ni, a ti. Chuvang chuan engti kawng maiin Israel te hi an chawr no leh ngai dawn tawh lo in beisei ang hian, aw, mi tam tak sawi ang hian an chawr no dawn tawh lo. An zavaiin an harh thar dawn tawh reng reng lo. Chu chu Bible min zirtir dan a ni. Luka bung 13 chang ruk chang sarih kan en chuanin he tehkhin thu hi Lal Isua'n a lo sawi a. He tehkhin thu a sawi bawk, mi pakhat tin grep huanah theipui kung pakhat a phun a, a rah a zawng thin a pakhat mah a hmu ngai lo fa. Grep huan pu hnenah chuan en teh kum thum zet he thuipui rah hi ka zawng tawh a ka hmu ngai lo, a ti. Hmuh hmun a awh mai mai a ni lawm ni, kit mai rawh a ti a, ani chuan, Ka pu, kumin tal hi chawm leh teh se, a velin ka lai anga, ek durin ka vur rih ange, a rah tak leh a tha anga, a rah loh leh kit mai ang che, a ti a, tiin. Kum thum leh a chanve chhung zawng khan Juda chhungte ah khan rah hmuh tur a awm ta chuang reng reng lo mai a ni. Ka kit mai dawn tiin a sawi a, mahse a kum thum leh a chanve na tal kum khat la awm tur der der tal pawh kha la nghak rih ang hmiang an ti. Tah chuan Thlarau Thianghlim awmpuina in Apostol te chuan Juda chhungte hnenah chanchin than hrilh a mahse kan sawi tawh angin an hnar fi thla thak a tichuan Stefan-a kha lungin an deng hlum ta a ni. Tichuan Lal Isua hnenah Petera'n, Ka unauin ka chungah thil tisual se, vawi engzah nge ka ngaihdam tur? a tih khan, Engzah nge tih kha vawi sarih thlengin em mi? Ni lo ve, vawi sarih hmun sawmsarih thlengin ka ti zawk che a ni, a ti. Pasarih hmun sawmsarih chu zah nge kha? Pasarih hmun sawmsarih chu zah nge? Zali 90, hapta 70 a ni. Lal Isua'n Juda chhungte kha vawi sarih hmun 70 a lo nghak a ni, kum zali 90 probation a pe a ni. Lal Isua hi a tawng sual ngai lo. Mahse khatih chhung khan rah taka rah turin a beisei a, chanchin tha puang darh turin a beisei a, puan dar hnekin an Lal Messia an lo that. Kum thum leh chanveah Lal Isua Krista kha an hapta hnuhnung ber laiah khan hapta lai takah hriak thia kha tih bo a ni. Inthawina leh thil lan a rawn ti bang ta. Chuta tang chuan kum thum leh chanve nghak hram hram a, mahse langin kum thum leh chanve hnuah pawh an than harh chuang lo vang khan Pathian ram chu a rah chhuahtu turte hnenah a hlan ta. Chu chu tute nge rah chhuah tur hnam te chu kan tih chuan Peteran a lo sawi bung khatnaah khan ti hian kan hmu ni. Petera Isua Krista tirhkoh Ponto ram te, Galatia ram te, Kapadokia ram te, Asia ram te, Bithunia ram te dar ho awm awi tur leh Isua Krista thisen theh dawng tura thlarau tih hrana Pa Pathian hria lawk a te hnenah a ti. Chanchin tha va hrilhna kha Heng ram tinah Gentile te rama a ni. Chung Gentile te chu Isua Krista lo pawmtute an ni ta. An pawm mai ni loin an puang chak lutuk an thil hmu leh hriat sawi lawng kan awm thei lo tih ang khanin an lo puang darh ta zel a. Nimahsela thim ata chhuak a eng mak taka lut tura kotu chu thatna chu in entir theih nan nangni zawng chithlan Lalpui thiam hnam thianghlim Pathian mite nge in ni? a lo ti ta. Tute nge chithlan Lalpui thiam hnam thianghlim na tih te hi Greek te an lo ni. Greek chu tute nge? Gentile te tihna a ni. Chutah chuan hnam a awm tawh lo. Thupuan bunga chang sawma sawi ang khanin engtin nge sawi? Chi tina mite, tawng tina mite, mi tina mite, hnam tina mite, Pathian tan i thisen in i lei a, kan Pathian tan khua leh tue leh puithiamah i siam ta si a, a ti. Nang lehkhabu chu la chhinchhian chu phel tlak i ni. Chi tina mi, tawng tina mi, mi tina mi, hnam tina mi, Pathian tan khua leh tui a i siam. Chutah chuan hnam a awm tawh lo, Juda leh Greek a awm tawh lo, Sikuthia bawi leh bawi lo a awm tawh lo. Chuvangin, unau duh tak te u vawiinah hian heng hi kan hriat chian a va ngai em? Israel te khan an beisei bera chu An lalram, Jerusalem-ah kum sang lalram dina Isua kha lal anga lawm luh an tum. Lalpa, tuna mi Israel-te hnenah ram i pek leh dawn, an ti. Nimahsela, Isua kha reng tinge chhan? Pa ina hun leh ni ma thua awma ruat tura chu nang ni lo hriat tur a ni lo ve. Isua'n engtinge tih zawn bung 80-ah, Ka ram chu he khawvela mi hi ni lo. Ka ram chu he khawvela mi ni sela ka thu i hruai ten an bei ang Juda te hnena pek ka awm loh nan, nimahsela ka ram zawng heta mi hi ni lo, a ti. Chuvang chuan Juda te beisei chul hlui ri tin tunah Mizo fate zingah Mizoram Mizo Pathian zawn chhuah ram tiin Mizorama kum sang rorel te tumin Tlangsama te thenin a then a Sangau-ah, a thenin Baktawngah kan ramah hian Lalthutthleng hun tir kan tum ve. Juda te chul hlui kan rit a ni. Mahse Pathian chuan he khawvel hi mei leh kata a hal ral hma loh chuan lei thar leh van thar siam a tum lo a, khawi ramah mah hian Lalthutthleng hun a tum lo. Chuvang chuan Juda te beisei chul hlui chu ritin vawiinah hian mi tam tak kan awm a ni. Hosea bung li ah khan engtin nge tih kha? Ka mite chu hriatna tlak chham avangin tih boral an ni a, hriatna i hnar avangin kei pawhin ka puithiam in ata ka hnar tawh ang che, i Pathian dan i theihnghilh vei a, a ti. Chuvang chuan Pathian thu hriat lo hi a pawi em em a ni. Tute nge Khrih Israel te chu? Gala Genesis bung 35 chang kuah khan a kan hmu a, aw Rom. Bung hniah khan a chang hi ka lo dah sual a pawi hle mai. A lang mai a Juda mi nih chu Juda mi tak a ni lo va, a lang a tisa mai serhtan chu serhtan tak a ni bawk hek lo. Amaherawh chu a lang mai ni lo va, Juda mi nih chu Juda mi tak a ni. Tin serhtan tak chu rilru lama tan a ni, a ti. Hei hi Genesis tih khi ka lo ziah sual a min lo ngaidam ula, Rom bung hnih ami kha a ni zawk a ni. Chuan Rom bung kua chang rukah khan eng nge sawi lo en ve leh ta i langin, Tute maw Israel te chu a tih ah khan, Nimahsela Pathian thu chu engmah lo anga awm ta a ni lo ve. Israel thlah chu Israel mi an ni vek lo ve. Abrahama thlah te an ni avangin an zain a fate an ni hek lo. Isaka hi ni thlah te an ti ang tih a ni zawk. Chu chu tisa fate chu Pathian fate an ni lo va, thutiam fa chu Abrahama thlah ruat an ni zawk tihna a ni ti. Chuvangin khu Abrahama thlah Israel thlah te hnam mipa chi leh hmeichhe chin chawhpawlh khu Pathian fate an ni lo. Zona bung khat chang 12 ah khanin Engtin nge sawi? Amah mite hnenah a lo kal amah miten a lawm si lo. Nimahsela amah a lawm apiang an hnenah Pathian fa Israel nih theihna tura pe hming ringtute chu. Chung mite chu thisen a hrin an ni lo a ti. Mipa duhzawng a hrin an ni lo, hmeichhe duhzawng hrin pawh a ni lo. Engtin nge tih kha Pathian hrin an ni. Pathian hrin te hi Pathian fa Israel te an ni a. Rom bung riatah khan engte kan hmuh? Pathian thlarau hruai awm apiang te chu Pathian fa Israel an ni. Chuvangin tuna mipa chi leh hmeichhe chi apiang Israel te khu Israel tih an lo ni ta hauh lo. Juda te Jews an ni. Galatia bung thum kan en chuan engtin nge tih kha? Abrahama hnenah a nih thu chu tiam a awm ni. Chi thlah hnenah pawh mi tam tak chung thusawi angin, chi thlah te hnenah pawh a ti lo va, mi pakhat chung thusawi angin, i chi thlah hnenah pawh a ti ni zawk e, chu chu Krista chu ni ti. Isaka a a tia kha thu fa tak laka mi thlah a kha Krista sawina a ni a ti a ni. Chuvang chuan vawiin heng thu hi kan hriat a pawimawh em em mai. Engtin nge sawi zel lo ngaithla leh teng? Krista Isua rin avangin Pathian fate ni vek si, inzinga Krista baptisma changa piang te kha Krista chuan i inthuam tawh sia. Chutah chuan Juda mi awm thei lo va, Greek mi pawh awm thei hek lo, chutah chuan bawi awm thei lo va, bawi lo pawh awm thei hek lo, a ti. Krista Isua chuan in zaiin pumkhat in ni. Chuvangin Kolosa bung thum chang sawmah te khan chu mi ah chuan Greek mi leh Juda mi, bawi leh bawi lo a awm thei tawh lo maw? Sertan mi, Sukutia mi, bawi leh bawi lo awm tawh lo. Krista chu engkim ni zawk engkim a awm bawk. Van lal nau atana Kalvari a chitin tawng tin an danglam chuang lo. Engtin nge Bible ah khan a lo sawi kha? Duh phei la kei pawh tisa chunga rinna reng nghat thei a inruat chuan ka inruat leh zual. Philippi bung li, bung thum chang li ah khan Paulan a lo sawi a ni. Midang reng reng in tisa chunga rinna nghah chhan nei a inruat chuan kei ka inruat leh zual ni. Niriat ni a sertan Israel thla mi, Benjamin a chi ami, Juda hnam ziding dik tak maw? Hebrai te laka Hebrai piang ka ni, dan lamah Farisai ka ni. Ka nu sai lo, ka pa sai lo, ziding ka nih hi a intina a ni. Juda ziding dik tak. Mahse chung zawng zawng chu engmah lo hnawm hne mai a ni, a ti. Hnam nihna hi unau te u engmah lo ni lo. Israel nih vang ringawtin tumah chhandam dawn lo. A hnam zawngin, Chuvan Israel mi zawng zawng chhandamin an awm ang a tih hian tu a tihna nge kan tih chuan Isua Krista ringa Pathian fa Thlarau Thianghlim a piang thar zawng zawng a sawina a lo ni tawh zawk a ni. Chuvangin Isua Krista chauh kha Paula khan a chhuang ta, a hnam nihna kha chhuang thei tawh lo. Chuvangin kei erawh chuan ka Lalpa Isua Krista Kraws lo chu ka chhuan loh tur zia mai chu. Chumi zarah chuan khawvel hi ka tan khen beiin a awm ta. Siam thar lehna lo chu serh tan hi engmah a ni lo, tan lo pawh engmah a ni lo. Awmzia chu Juda mi nih intangkaina a nei lo, Hebrai mi nih intangkaina a nei lo, Manasseh mi nihna intangkaina a nei lo a, Ephraim-a fapa upa ber Ladam pawh kha nihna tangkaina a nei lo. Chhandamna awm lo reng reng khatah khan chhandamna chu Lal Isua Krista chauh hian a ni tih hi kan hriat a pawimawh a ni. Chuvang chuan Juda leh Greek mite chu engah mah an danglam chuang si lova, Lalpa pakhat chu anmahni eng nge tih, Lalpa pakhat an za chunga Lalpa nia a lamtu apiang chunga that anga a si thin. Petera khan Pathianin tumah duhsak bik a nei lo tih dik takin ka hre ta a ni. Nimahsela hnam tin zingah tu pawh amah ṭia fel taka tia piang alawm zawng mi Israel an lo ni. Chuvangin chiang takin kha kha kan hmu a ni. Awle! A kan kal zel anga hei Mathai ziaka theipui kungah tehkhin thu zir ro a tih te kha kan lo sawi tawh ang khan a tanga lo no hna lo chawr chuan nipui thaw dawn an tih khan Theipui chauh a sawi lo. Theipui kung leh thing zawng zawng hi en ro tih Luka bung 21 ah a tanga lo no a hnah lo chawr khan nipui thaw dawn. Chutiang bawkin chung zawng zawng chu in hmu hunah tih khan Isua Krista lo kal lehna chhinchhiahna thleng tur zawng zawng kha a lo thleng in hmu hunah kawngka bulah awm ngei a ni tih in lo hre dawn nia a ti ta mai a ni zawk a ni. Chuvang chuan vawiinah hian i Jerusalem Lal Isua'n a ṭah khum tawh hnuah khan ṭum hnih lai a ṭah khum a, Aw nang Lulian tun chungin thlamuanna tur lo hrethiam teh hram la, tunah chuan i hmuh lohna turin a inthup ta a ni, a ti a. Chuan Isua'n vawi hnih zen mai Jerusalem a ṭah khum hnuah din thar leh tur a awm tawh lo, hruai khawm leh tur a awm tawh lo. Hruai khawm chu a lo thleng daih tawh a, Isua pawh a lo kal daih tawh a, hriak thia pawh la la lawm tawh a ni. Chuvangin tirhkoh Paula pawh khan Israelte beisei ka tawmpui a ti a, mahse tunah chuan a pianthar hnuah tawmpui tawh lo, i lo ngaithla teh ang. Galatia bung li-ah dan hnuai awm duh te u min hrilh ro dan thu chu in ngaithla thin lo vem ni? Heti hian ziak a ni, Abrahama'n fapa pahnih nei, pakhat chu bawi nu lakah, pakhat chu bawi lo nu lakah. Nimahsela bawi nu laka mi chu tisa dan in a piang a, bawi lo nu laka mi erawh chu thutiam avangin a piang a ni tih hi. Chung thu chu tehkhin a ni. Chung hmeichhia chu thuthlung pahnih an ni. Pakhat chu Sinai tlanga mi bawi ni tura fahringtu chu, chu chu Hagari a ni. Tin, Hagari hi Arabia rama Sinai tlang chu ni a, Jerusalem tunlai awm nen hian ang khat an ni a, a fate nen bawi an awm si a. Chung lam Jerusalem erawh chu bawi a ni lova, chu ngei chu keini nu a ni, a ti. Unau duh tak te u, a va han chiang em kan Pathian thu hi tero maw? Tunah hian Israel faten Jerusalem ah kum sang rorel tumin Lal Isua, Messiah, an la hmuak a, ṭahna bangah nitin an la ṭap a. Mahse langin khu Jerusalem khu Lalpan rawn chei mawi a tum lo, rawn chei ṭhat, rawn repair a tum tawh lo. Khumi beiseitute leh Israel-te hapta vak vaiah an la rawn chawl khawm leng tih rinna reng reng hi an chhe dawng tiin Paula hian a lo vuah a. Hagari ang maia bawi ni tura fahringtu a ni ti. Israel-te chawrno leh beiseia khu Jerusalem la thlir tlattute khu Hagari ang Sinai tlanga bawi ni tura fahringtu kha a ni ti. Chunglam Jerusalem erawh chu bawi a ni ve lo, chu ngei chu keini nu a ni ti. Hallelujah! Unau duh tak, kan Pathian thu hian chiang takin heng hi min hrilh a. Chuvangin heng hi kan hriat thiam a ngai khawp mai. Chunglam Jerusalem chu bawi a ni ve lo, chu ngei chu keini nu a ni tih hi kan hriat chian a pawimawh khawp mai. Chuan hapta vak vai tih vel te kha tunah hian a awm lo tih hi kan hriat ka duh khawp. Kan sawi tawng khan hapta vak vai lo chhuahna chhan hi Roman Catholic Pope sakawlh a ni tia John Calvin-a te, Martin Luther-a te, John Wesley-a te, Jerome-a te zawng zawngin an sawi kha. Khami avanga Reformation a lo piang a, kohhran an chhuak ta hum hum mai lak let lehna atan khan Daniel-a hapta hi a vak vai tiin an rawn phuah ta mai mai a ni. He mi thianghlim lawr chu nakinah Juda te an lo harh thar leng a, an hapta vak vai an rawn hmang leng a, an rawn inthawi leng a Jerusalem-ah kum thum leh chanve. Khatih lai kha chuan mi thianghlim te chu vanah min lawr vek tawh dawn a, chumi hnuah sakawlh a lo chhuak dawn chauh a, chuvan sakawlh hi kan tan a hlauhawm lo ve tiin hmanlai ringtu hmasa Mi thianghlim kal hmasa ten an puan zar an thing, Isua zar a hnehtu ten a tiang khan huaisen taka sakawlh an lo puh a kha tunlai Protestant hian an puh ve ngam ta lova. Kum zanga zet a lo liam takah chuan ni kum 2017 ah khan Protestant chu lo tawp zo ta, Reformation chu lo tawp ta, a lawmna ah pawh Pope chu khualin a lo ni leh daih tawh. Francisco Ribera theology chuan mi zawng zawng a rawn hneh a, chuvan tunah hian unau duh tak te u, Israel chawrno hi Bible in a zirtir lo. A ring apiang hnam tin zingah chhandam kan ni dawn. Ngai teh Kalvari tlang cross chungah mitin tan nunna tui a luang. A ring apiang an nung ang ti a ni zawk. A hnam zawngin Lalpan tumah a chhui tawh lo a, tumah duhsak bik a nei lo a, Amah chu tu pawh a ring apiang a lawm zawng mi an lo ni ta. Chuvangin Israel chawrno rinna hi ramhuai zirtirna a ni a. Boralna kawng a ni tih hi kan hriat ka duh a. Heng thu zawng zawng kan lo hriat thiam theihna turin Pathianin kan zain mal min sawm rawh se. Amen.